Chibai ule ka channel Mapuia Ebenezer thlirtu zawng zawng te tharin a zirtir Isua Krista hmingin malsawmna ka hlan a che u. Vawiin hi Pathian khawihna avangin ni 26 August kan chuang kai leh ta der mai Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiin ah hian Hana chungchang kan sawi dawn a, a bik takin Wales leh Mizoram khaikhinna tin khawvel harhna te pawh kan thlir zau ang. A hmasa berin Pathian Thithianghlim lo ngaithla ang u. Sam 85 chang rukah chuan, Nangmah chuan i mite an hlim theih nan min ti harh leh dawn lawm ni? Pathian thuin a ti a ni. Tin, Chanchinra Johana ziak bung ruk chang 63ah chuan, Tinungtu chu thlarau a ni, a ti. Harhna thleng tur hian tinungtu thlarau kan mamawh em em reng a ni. Tin, Leviticus bung ruk chang 13ah chuanin Pathian thu kan hmuh chu, Maichama mei chu nung reng anga an mit tur a ni lo tih a ni. Khawvelah hian harhna tam tak a lo thleng tawh a, kumin 2026 thleng hian harhna hian khawvel hi la fang ve reng a. Tin, Bible ah hian harhna hi a ngial ang a ni sawi chiah loh mai thei. China Bible kan chhiar tak sam 35na sangrukah kha chuanin min ti harh leh dawn lo ami tih harhna chungchang a rawn sawi a. An sawi hmangah chuan harhna hi Hebrai tawng atangin Chaye an ti a, hre zawk pawhin awm ang. Chu chuan nunna pek let tih te, nunna thar pek tih te, tih nun leh tih te kawk ni awm tak a ni. Bible ah hian thuthlung hluaiah hian vawi 12 lai harhna chungchang hi sawi ni awm tak a ni a. Chungte chu Jakob-a anmahni hun leh mimal nunah Jakob-a tangin Gideon-a, Samuel-a, Davida, maw Hezekia, Josia, Ezra, Nehemia tin thuthlung tharah hian vawi thum vel heng Pentecost niah te, Baptist chu Johana nunah te tin Samaria khua te thleng ni awm tak a ni a. Hre zau zawk pawh kan awm ang. Khawvelah hianin harhna kan sawi ang khan vawi tam tak a lo thleng ve tawh a, kan hriat dan ang lo mai thei a, a dik ber lo mai thei bawk a. Vawiinah hian hmasa berah chuan German harhna kha 1727 a thleng a, England-ah khan USA nen khanin 1730 atanga 1740 a thleng a, USA khan chiri kan sawi hmasak zawk. England leh US ah Great Awakening an ti a. Tichuan pathumna chuan USA hian Great Awakening a vawi hnihna 10,000 atanga 10,030 ah thleng leh a tin Wales harhna hi a vawi khatna hi 10,059 daih khan a lo thleng tawh a. Wales ram pumah chu chu Humphrey Jones a kal tlangin ni awm tak a ni. Pangana chuan Ulster, Ireland ah harhna a thleng a 10,059 tin Wales harhna pahnihna hi a lar ber a 10,004 atanga 10,005 tin Mizoram harhna hi 10,006 ah Chutiangin Azu Azusa Street harhna an ti a, 10,600 atanga 10,009 Los Angeles, USA ah Pyongyang, Mao Pyongyang harhna ti ve leh a, hei hi Korea ramah nia 10,007 Tin, Mizoram harhna pahnihna hi 10,013 ah, Mizoram harhna vawi thumna pui ber hi 10,019 Tin, East Africa harhna hi 10,024 atanga 10,030 ah, Mizo harhna hi Kelkang harhna hi lo awm tawh a ni hmanah 10,035 atanga 10,037 a maw? Tin, sawmpalina chuan Indonesia harhna 10,065 atanga 10,070 ah. Tin, Wales harhna hi a reh hnuah hian a rawn kir leh a, a bo hnuah hian a tharin a rawn thleng leh a, chu chu 10,023 hnai vai viau tawh 10,024 ah. Chu chu Asbury harhna an ti a. Tin, German leh Canada hianin 10,024 leh 10,025 ah a lo thleng bawk a. Tin, 10,026 tun hnai maiah hian hei hi thar lam ber Philippines ah hian Asia ram a nih chu maw Asia Kawmalpuiah March ni 2026 March 2026 ah Manila an khawpuiah ram sawmriat atangin mipui sing chuang an fuan khawm a, Every Nation Go Conference tih chang chawiin chu harhna ropui tak chu a lo thleng a ni. Aw vawiina kan sawi ang khan a bik takin Wales ram kan thlir let dawn a, Wales rama harhna thleng kha a ropui hle mai a, a zar zotute hi Khasi ram leh keini ram hi kan ni bik deuh a. Tichuan Wales ram chu khawiah nge awm kan tih chuan UK chhim lam ram te tak te a ni. Maw kum za chuang kum za chhung khan vawi 15 Wales ram an harhna thleng a ni Pathian chu fakin awm rawh se. Chumi avang chuan harhna ram tih khan lo sawi a ni tawh a, amaherawh chu kan hriat tur chu helai harhna ah hian a meizang hlap tu ber chu Evan Roberts kum 26 mi lek a ni maw Logor khua kan lam dan dik lo maithei Logor khua Moria Chapel-ah October ni 31 1004 ah khanin chu chapel-ah chuanin Evan Robertson thu a sawi a, harhna bul intanna an ti a ni. A thuchah chuan pakhatna chuan i sual zawng zawng pawng la Isua hnenah ngaihdam dil rawh. I nuna rinhlelh awm apiang paih bo rawh. Thlarau Thianghlim thu awi nghal rawh. Isua Lalpa ni tiin a langin puang rawh tih te a ni. Wales rama harhna thleng hi ropui em em mai thla 18 chhungin mi singkhat an inlam let a, piantharna a chang a maw? Zu hmun a ruak a, chutiang chuanin thalai intihhlimna an stadium te pawh a ruak a maw? Chutiang chuanin mi tam taka Pathian lamah tin leiba te an inrul a, a ropui em em a ni. Chung hun lai sawi ang khan a meizang hlaptu Ivan Roberts-a chungah an mit a fu thup mai a ni. Amaherawhchu hun leh ni kal zelah he rawngbawltu ropui tak mipui mut fukna chu an hun hman dan hi khat em em a, darkar riat atanga sawm an inkhawm tih te, tin ei leh un te pawh mum mal lo a niang. Chuvang chuan extreme deuh kal te pawh hi hlauh a mi aw ka ti a, hei harhna mei fawh kaina Pu Robert a hi lo chau ta a, hun leh ni kal zel chuan sangkhat zual sawmnga pakhatah chuan kum 20 mi a be bo hnu chuan a ral a thi ta a thi ta tih an puang ta daih mai a ni, a va pawi em aw. Hmeichhe pakhat Jessic Penn Lewis inah tah chuan awmin maw kum 20 vel be bawn a boral tih a ni. Wales ram hi chutiang khawpa harhna ina a tuam harh ram chu harsatna pawh an tawk ve tho. Maicham a mei chu nung renga mit tur a ni lo tih kan ti awrin chuti ngawt chu ni thei lo. Harhna mei fawh kai nih hian pawimawh em em chu Kohhran hi an pawimawh a ni. Kohhran awmte hian kan chhawm dawl an ngai a, harhna changte maw follow up neihpui a ngai a, Pathian thu zir chak an awm ang, Bible hre thuk chak an awm ang, tin, Kristian nun hre thuk chak an awm ang, tin missionary kal chak an awm ang. Wales ramah hian chu laia fall of light chuan tlemin an pan deuh ni awm tak a ni. Chuvang chuan Kohhran te pawh a awm ve nuk a, tin harhna lo thleng te pawh kha hun leh ni kal zel a, maw Methodist te pawh aniang chutiang chuan Kohhran hrang hrang an awm ve nuai a, Apostolic Church te pawh aniang chu harhna lo thleng te pawh chu han inchuhna deuh leh Kohhran inkar a khi. Kohhran a tam hian chutiang chuan tang ho dial dial aiin Kohhran khan mahni mei fawh kai leh an mahni bula tan a ni tih te pawh sawi an awm aniang. Boruak tha lo te pawh Kohhran inkar a awm an ti. Chutiang chuanin hun leh ni kal lo kal zel a Wales ramah chuanin kum za meuh lo liam chuan te pawh han ti ta ila a nih phung tur ang ni pha ta lo a ni. Chutiang kan sawi ang khan a pawimawh ber chu follow program kha a ni. Keini Zoramah chu kan vah nei em em a ni, kan la sawi ang hei chu. Tichuan kum Indopui pakhat 1914 lo thlen khan Wales ram hian a tuar nasa em em mai a ni maw? Mipui harhna leh chitin rep ngai harhna lo thleng te chu thil pawi deuh mai chu chu kum World War I lo thlen chuanin thalai tam tak an boral a maw? Tin an ram an inchhuan ve na coal mining chung coal industry te pawh chu tla chhia a, thalai te an hnan nei lo a. Ram dang an pem a, inkhawm tur an phai phah a, maw? Inkhawm tur an phai phah a, tin, khawvel finna sang zel lo kal khan Pathian rinhlelhna te pawh a siam te pawh a ni maithei. An sawi hmangah chuan he indopui pakhat nan an thin em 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 mai a, an rin an fak an Pathian khan humhim tur an ngaih laiin mi tam takin nunna an chan a, Pathian rinhlelhna leh anmahni tanpui tur an rin lai khan amaherawhchu chu Pathian remruat nge a ni? An rin ang diak diak leh beiseiin thil a thleng lo a. Mi tam takin chuvang chuan khawvel lam an hawi leh ta an ti. Zona thawnkhat bung hnih chang 15 ah hian Pathian thu nen tin nge tih kha. Khawvel i hmangaih suh, khawvela thil awm zawng zawng, tisa changna, mit changna, dam chhung ropuina lem. Wales ramah pawh hian zirna sang lo kal zelah chuan maw chutiang chuanin mithiam kan lo ang hian fimkhur ngai chu Pathian atheist te an lo piang thin. Intihfinna lutuka Pathian Bible rinhlelhna te, Pathian awm lo tih mai te lo piang fo thin. Anmahni pawn thiam finna hmangin Pathian ngaihnepna te, Pathian rinhlelh te awm ve ni awm tak a ni. Chutiang chuanin hun leh ni lo kal a kum za lo thlen meuh chuan ngui leh chauna te pawh a thleng ve a niang. Tin sawi ang khanin anmahni a bul tanpuitu Evan Roberts a lo boral tawh nen, Kohhran lam atangin follow up an duang thalin an neihpui hlei thei lo nen te pawh a niang. Chutiang chuan thalai lam tak an nun hlui an let leh a, zu hmun an let leh a, chutiangin an ram maw biakinn tam tak Kha Moria Chapel an tih te pawh restaurant ah bar ah tih te maw chutiang chuanin a chi hrang hrang khan nun hluiah an kir leh a, khawvel ngaihna lamah khawvel lunglenna lamah an kir leh a ni. Chutiang chuan zoo ah an tal buai a maw chutiangin Sunday te pawh an serh lo leh thar te pawh a ni ang ti rawh u. BBC leh news chi hrang hrangah ngaihtuahna an hmang leh ta a, chutiang chuanin Tun hma an harh nan chan laia biakin a inkhawm peih em em kha biakin te pawh a lo ruak telh telh a, chutiangin chawlhni serhloin stadium tih vela inkhelh te pawh khan lo tan leh a ni. An va khawngaihthlak em aw. Amaherawhchu centenary hi Evangelical Kohhran te reuh te awm a, kum zan hi chu an lawm ve a te pawh tih a sawi a awm a ni maw. A ram hi chutiang harhna thlengtu nih rual khan khawngaihthlakna em em chu hun leh ni kal zelah maw sakhaw nei lo tam na ber. 50% chuang sakhaw nei lo inti te pawh an lo ni ta a ni. Sawi ang khan nichina harhna thlenna bul Moria Chapel te pawh kha museum ah lo chang a tih te. Biakin Chapel sangkhat chuang bar ah restaurant ah inah an chantir tih te a va rapthlak ve aw ti rawh u. Sangkhat zakua 20 hma a inkhawm thin 80% kha tunah chuan an sawi dan tlangpuiah chuan 2 to 3% lek tih a lo ni ta a ni. A va han pawi teh reng em aw. Amaherawhchu kan van ei ni kan sawi ang khan he Wales harna hi England te USA te India te Korea Mizoram ah te maw a mei fawh kai kan lo tang ve ta a Wales ram harna hi an tiang chuanin Mizoram ah hianin a rawn luh hma hian Khasi rama lut phawt a Khasi ramah sangkhat zakua leh paruk a niang chu maw. 1945 vel te pawh a ni. Mizoramah hian 1906 a harhna vawi khatna a lo thleng ta a ni. Kan van nei em em mai a. Mizoramah hian harhna a lo thleng a, 1906 ah te, 1913 ah te maw tiang chuan 1914 a detail lutukin kan sawi thei lo ang. Mizoram harhna thlen hi nichina kan sawi nen phei chuan Kelkangah pawh tun mahin lo thleng tawh a maw tiang chuanin Mahni deuh lawkah ti tawh mai ang, Kelkang a lo thleng leh. Amaherawh chu a hrawl lian tham chu 1919 tih a ni ta a ni. 1919 harh nei kan van nei em em mai a ni. He harhna hian mi tam tak thlarau mi a chawk chhuak a, hlaphuah mi Mizo ten hla kan nei tha ta a maw? Chutiangin khuang hman te phal a lo ni ta a, a tawi zawngin kan sawi tawh a nih chu. Kan ramah kan luh chilh ta. Khuang hman a lo awi a, tiang chuan zaipawl te pawh zalen takin an awm a. Eng eng emaw hnam hla amah kan harhna rawn awp bet tu tur maw eng eng emaw rawn chhuak thin mahse Pathian khawngin avangin Pathian vel leh kaihhruaiin he ram hi awm ta zel a, tiang chuan 1906, 1913, 1914 harhna kha a bulpui ber lo ni teh a, chumi avang chuan Mizoram hi kan van nei hle a ni. Khasi rama harhna a thlen khan maw Wales ram zawh a thlen khanin. D Jones a ten an lo hria a tah chuan palai engemaw zat an tir thla ve a mawi rangah mawi rang lal hi fel em em mai an ti chutih rual chuanin an beisei ang chiah chuan harhna chu thleng ta lo Mizo school pakhatah hian tah chuanin an lo kir leh chuan hmukhawm a. Kan inhmuh kan intawh leh hma lo zawng te in san sakham thei thei lo a an ti hmeichhe pakhat a hming tu nge mawni chumi chuan sual a rawn puang a an ti tichuan mi tam takin an rawn puang ve leh ta a chutiang chuan Mizoramah hian he sangkhat 19 hian harhna ropui tak a thleng a an ti vawiin thleng hian chu harhna chu eng nge kan kan tan hian a hlutna kan sawi duh chu vawiin ah hian chutiang chuan harhna Wales ramah a thleng a amaherawhchu chu Wales ram harhna chu a follow up lamah. Maw? Emotional takin ri hluai mah se, alh hluai mah se la. Maw? A ram kohhran ten bawh zuina keini an nei tha lo a niang. Chuvang chuan biakin a ruak leh ta tih te, stadium an hmang leh ta, nun hlui an let leh ta. Thalai tam takin a nei lo, indopui pakhatna avangin Pathian rinhlelhna te, Pathian chunga vuina te, maw khawrona an let leh ta tih te. Ngaihthlak a hreawm a ni tirh aw. An hmunpui te restaurant ah bar ah a chang leh ta tih te. Mizoramah hian chu tak mai chu vawi nei hianin mi tam takin an sawi thin a, a nih leh Wales ram ang hian Mizoram kan awm ve mai lawng maw? Zofa te hianin kum 120 vel chanchin than min zawng chhuak a, ti hian sawi teh ang, kan sawi fo thin, 1994 January 11 ah chanchin than Zoram a rawn luh chilh tir a u. Chutiangin 1906 ah harhna ropui, 1913 ah 19 a lo thleng. A nih leh chutiang zawng zawng ngaihtuah hian vawiin hian eng nge kan sawi chhan? Wales ram chu a tuchhe leh deuh, Mizo fate ngei pawn Synod pawn ngaihtuahna hmangin Pastor te tirin maw a ramah chuan harhna thlen leh theih nan keini hian missionary kan tir leh leh zawk a lo ni ta a, a nih leh keini pawhin hlauhthawnna awm fo thin. Wales ram ang mai hian Zofa, Zo, Zoram, Lalpa zawnchhuah ram awm leh mai lawk maw an ti thin a ni. Thalaite tlukna chiah zu lam a nih rual khan keini ah pawh vawinia hian kan in en let ngai ta chu inkhawm te hi kan tlem ta em em hei tehfung chu ni ta ni. Biakin a ruak ta, 2% bawr vel lek a inkhawm, upa ho a inkhawm a, thalaiin awm mang lo tih te a lo ni ta a ni. Keini ramah pawh hian maw Kohhran lian ber chuan ngaihtuahna a seng a, aw ti zawng te hian ngaihtuahna a hmang a, aw Zofa te inthlah pung hnem deuh la inkhawm te hi kan tam deuh lawng maw tihna te. Inkhawm te hi va ruak ta ve. Tuna kan update ah hian ngatinge Kohhran tin thingtlanga leh aw zawl khawpuiah pawh nawlpui ang hian inkhawm hi kan va tlem ta e, kan va phai ta ve. Kan percentage hi a va tlem ta ve, kum 120 meuh chanchin tha in centenary kan lawm hnuah chuan kan phai ta deuh lo maw? Wales ram. Suk thlek ang hian kan kir ve leh mai lo maw tih hlauhthawhna te awm thin a ni. Mahse hei chu hria ang, Thlarau Thianghlimin min la chen chilh reng a ni. A mi cheng te hi kan inhawn leh hawn loah thui tak a innghat ve ang. Wales ram ang chiah khan an thalai te nunhlui an kir leh ang khan vawinia hian kan nghengah hian hei keini Mizoram chu Burma ram ri mai awm kan ni a. Maw ni tin news ah kan hriat tir a u. Ruihtheih thil chi hrang hrang tawlh rukna hmun a ni a. Kan thalai te chu mi bawiah an tang a. Thalai tam tak Wales ram angin nunhlui an kir leh a. Maw chutiang chuan ruihhlo zunah khawlaiah meng chiai chiaiin chutiang chuanin inkhawm aiin maw Information technology ten Wales ram ang ni lo mahse keini ah chuan kan thalai rual tam tak khawnge inkhawm tur an awm tak lo. Inkhawm thei kan va phai ta ve. Sunday ah kan buk lui a, nominal Christian mai kan ni emaw ni ta le. Ngaihtuahna tam tak kha a lo awm ta a ni. Engati nge Sunday bak i inkhawm hi chawlhni zanah te kan awm leh deuh. Sunday chawhnu kan va phai ve. Inrin zan kan va phai ve. Nilai zan phei chu kan va phai ve. Naupang chu nalh ziah awm engati nge inkhawm chungchangah hian kum zadawng Kristian te hi kan va mak ta ve, inkhawm hi kan va chhe ta ve tiin survey te pawh maw Synod level ah chuan an nei a ni. Chuvang chuan kan thalai te hi kan khawvel thang mekah hian Wales ram tla fual ang khan maw information technology te pawh i chhuan lamah kan nei fo reng a ni. FB, Instagram maw chi hrang hrang WhatsApp Biakin inkhawm aia hetiang information technology changkang kan hum nasa lutuk a, kan kutah khawvel kan hum tawh a, inkhawm ai chuanin maw mobile kheuh neuh neuh, ram kal maw chawlhni a hnathawh thiante nena infiam min hip tlutu hi tam em em mai ni. Tin hna pawh Wales ram ang khan maw an coal mining a tla chhia a, thil chi hrang hrangin an nun thalai te ah Depression te chi hrang hrang te pawh khan a bei ve te pawh a niang. Thalai ten harsatna nen khan keini ah pawh hian hna zawng zawng hi sorkar in pe thei bik si lo. Hnaruak a siam zung zung thei bik si lo. Kan ram din hian ram ropui hausa tak kan ni bik si lo. Chumi avang chuan kan thalai te ah hian lehkha thiam tam tak an lo chhuak a, amaherawhchu chuan hna an nei zung zung bik lo. Chumi avang chuanin maw anmahni ah depression kan tih ang ti te, beiseina bo te, beiseina nei tawh lo te chumi avang chuan harsatna te pawh an nei ve thei a ni. Wales ram ang chiah tho a ni. Wales ramah chuanin chutiang chuan harsatna, industry ah te harsatna nei avangin khaw dangah, ram dangah hna an zawng an inkhawm tur an tlem phah ni awm an sawi ang khan keini ah pawh a ni chiah a ni. Thingtlang, nula tlangval fel tak tak maw India ram pawnah hna an zawng a, India ram laili an zawng a, thalai tam takin Zoram an chhuahsan chuan inkhawm te pawh chu an phai ve ngei ang chu tiraw. Aizawl khawpui atang pawn foreign ah nawm theihna apiang a thalai an vak chhuak a, inkhawm te pawh kan tlem phah deuh ang chu. Tin a dang leh ah chuanin ti hian an sawi thin, enga tinge thalai te inkhawm ah kan tlem sawt em em. Kan program system hi tam tak chuanin an kham deuh ni ten an sawi thin. Aw music tha mi te nen thalai te hi hip khawm thei la, thlak danglam ila, inkhawm te hi ti tlem ila tih te kan rawt tir a u. Mahse unaute u inkhawm kan tih tlem hianin kan hniam telh telh tihna zawk a ni. Inkhawm tih tam a Pathian fakna a tam aia Pathian fakna kan tih tlem chuan kan phai telh telh zawk tihna a ni. Chumi vang chuan tha ber lo mai thei a ni. Inkhawm hi ti tlem ang u, chawlhni ah vawikhat chu inkhawm ang u han tih te hi tha ber lo mai thei a ni. An sawi thin a thalai te lawm zawngin inkhawm program te hi set ila an hlimna leh anmahni hip khawm theih nan ten ti thin a ni. Chumi avang chuan Zoram chheh velah hian eng eng emaw pawl a lo chhuak ta reng a, maw? Thalaite hip khawm theihna program nuam zawk an siam sak a, mahse tha ber em ka hrethiam lo. Chungte avang chuan a then chuanin kan inkhawm chhung te hi ti rei lo deuh ila han tih ang chi teh. Thalaite hip zawngin 15 minutes tek thu te hi sawi ila tih te a lo awm ta a. Thalai te an zawhna pakhatah chuan enga tinge inkhawmin thatchhiat em em, intlem em em, inphaisawt em em tih zawhnaah chuan hial chhana awm an ti. Inkhawm te pawh engmah ni bik hlei nen, an nunah hmuh kan nei bik hlei nen, Namila Kristian ang chauh an nia lawm. Chuvang chuan inkhawm te nun atang hian an chezia an incheina engkimah pawn lamah an nunah hmuh kan nei bik hlei nem ti zawnga chhang te pawh kan thalai te zing an awm em a ni. Kan inenfiah pawh ngai ang. Inkhawm fo te hian kan nunah hian kan thalai pawn lama tla darh ho hian sawi tur an nei lo mi aw kan in en let a ngai ang. Chutiang te te chuan vawiiniah hian harsatna kan thalai zingah inkhawm te hi kan phai phah. Wales ram ang te hian kan ram hi zawi te te ni ka lem tih zawhna awm fo thin reng a ni. Mahse vawiiniah hian kan vanneihna sawi ve kan duh chu Wales ramah chuanin piantharna a awm a, simna a awm a maw mi hrang hrang an har a mahse follow up ah an tla cham deuh kan tih ang khan keini ramah chuan chutiang kan ni lo kan vannei a ni. Wales ram ang em chuan kan awm dawn emaw ni le engvang nge follow up kan nei tha pastor rual kan nei. Sangkha 19 harhna pawh khan a follow up nei turin maw khuang kan hmang thei tawh a, mipui kan lungrual tlangpui a maw chutiang chuanin kan Zosap pastor te ngei pawh khan harhna chang te khan chhawm dawl a, kan pastor hmasa ten an chhawm dawl a, vawinia chuanin Wales ram ang loin kan vanneihna chu maw. Bible zinna college kan nei, Missionary Training College kan nei, degree sang tak tak lak theihna college kan nei. Chuvang chuan khawvel hipna nasa tak hi lo awm mah se, Information Technology in kan thalai tam tak hi a hip ral theih rualin thalai piangthar Pathian tana inserh hrang maw, harhna changa, hlimna changa Disciple Training College te hi kan nei tha lutuk. Pathian in muchhuak thar te, missionary kal duh te pawh eng emaw zat kan awm reng. Engvang nge an chak zawng leh Pathian tana harhna chang ten missionary kal duh tan training college kan nei. Pathian thu zir duh tan zirna theological college kan nei. Chutiang chuan vawiini thleng hian pastor rual leh upa rual ten kaihhruaina tha tak hnuaiah kan tha lai hi an enkawl a, chu mai ni loin maw. Tlem a chak lo zual tan home te kan la nei a, sorkar angin private angin home chak lo zual te siam thar lehna home te hi kan nei a, kan van nei sin Pathian chu fakin awm rawh se. Chumi vang chuan vawiini ah hian Wales ramah 1994 chho bawr velah harhna a thleng a, kum za thlen meuh chuan an hnufual ta raih raih hle mai, inkhawm pawn tlem a tha lai te khawvel tukverh an dak leh ta a, inkhawm tur pawn nei tha mang lo a maw, kum za tam a lo nih chuanin 2% bawr vel lek. An inkhawm thin tih ang hi chu kan ni em lo tur a i beisei ang. Keini Zoram te chu ti rawh u, kum za chuang kum 120 chanchin than min chenchilh hnuah hian vawiin kan sawi thei chu 87% Kristian kan la ni fan, Pathian chu fakin awm rawh se, 2% ni loin 87% Kristian kan la awm. Chumi avang chuan beiseina nung nei tlat ila maw? Ti tha peih lo karah hian Pathian ring tlattu tawngtai tlat mi kan la nei asin. Thalai sual leh khaw lo tak tak mahni nawm chenna It's my life tia tal ral karah hian thalai mi inserh hrang hi engemaw zat kan la nei asin. Ti tak meuh a ti tha peih loh karah hian ti tak tak a Pathian dawrtu tawngtai mi Pathian nena leng dun mi kohhranah hian kan neih fur avangin he ram hi la chelh asin. A eng zawng te pawh ni thlir la a tha khawpin ka ring. Chumi vang chuan inkhawm kan phai, inkhawm kan tlem kan tih chu chhan tam tak a awm ang. Amaherawhchu kohhran mite hian A regular zawk a inkhawm thin te hian maw kan Beram pu te leh Pathian thuthiam te hian ngaihtuahna hmang thiam zawk ten kan thalai te engtin nge kan hip khawp let leh thei ang tiin kan inkhawm program duan danah te kan music system ah te kan sermon thlak danah te chuan ngaihtuahna kan hman thiam a ngai mai thei ni tirh a u. Engpawh ni se ti hian khaikhawm ang. Pathian khawngaihna Pathian zawn chhuah ram kan nih avangin beiseina i nei tlat ang u. Wales ram ang em hian chuan kan tla fual lo turah i ngai ang u. Lalpan special taka chanchin tha zawn chhuah ram hian chung em chu kan thleng loh tur ngai ang. Hebrai bung sawm chang 25 mi aw thenkhat te tih angin kan inkhawm te bansan loin tih ang khan Vawinia hianin he thu ngaithlatu zawng zawng te u Back to the Cross Back to the Bible, back to the church. Pathian hian min hria a zawn chhuah ram hi chuvang chuan Cross a i kir leh ang u. Chutiangin Bible a i kir leh ang u. Chutiangin Lalpan mi thianghlim te pawlna inkhawmna biakinah hian i kir thar leh ang u. Chhan tlak he ram hian a la nei. Zoram tang fan fan Lalpan a thu malsawm rawh se. Tawngtai ang Lalpa vawinia hun tha min peh lawm thu kan hrilh a che. Harhna khawvel a lo thleng a, ram 17 vel a lo thleng a. 2026 thleng hian Philippines Manila harhna a thleng a, Lalpa khawvel suahsualna karah hian khawvel chawhnu lamah hian harhna hian i thlarau thianghlim hian ram thenkhat hi la tuam reng. Keini ram pawh vawitum harhna kan thleng. Wales ramah harhna a thleng a, keini ai Lalpa thleng hmasa. Kum za meuh liam chuan thalai te leh a mihring te Lalpa mualpho takin an awm a, Aw chu ram chu kan zui ve mai ngem tihna te a awm. Mahse Lalpa vawineah hian chanchin thai zawn chhuah ram hi Lalpa nang chuan i kalsan ngai lo. Kan famkim lo he ram hi mahse i kalsan ngai lo. Chumi avang chuan Lalpa chu chanchin tha meichher chu vawini thleng hian maicham a mei chu nung reng a, a la mit lo. Hallelujah Amen i hming fakin awm sela. Lalpa vawineah hian inkhawm chungchangah pawh taima deuh deuh a. I hmangaih zawn chhuah ram te hian i chan chanchin tha chu hril darh zel a, Lalpa muthlu te kai tho a, khup zai leh ban uai thla te tan Lalpa theih pa tawp a Lalpa kan tawngtai zel theih nan vawinia hian he kohhran He ram hi siam thar zel ang che. I khawina leh hmangaihna avangin Lalpa, vawiini thlengin he ram hian hma lam la pan zel. Lawmthu kan hrilh nawn leh a che. Vawiini kan thusawi zawng zawng kha Lalpa, Lal Isua ropui nan hmang la. Nangni Thlarau Thianghlim ni mi muthlu tawh te, khup zawih leh ban uai thla tawh te, beiseina thar nei turin leh kan ram ngei pawh hi Lalpa Wales ram ang ngawtin heti mai hian a awm lo ang tih beiseina nei a, Lalpa nasa zawka nangmah chanchin tha puan danna kawngah leh Lalpa follow up chungchangah leh i hming fakna chungchangah hian nasa zawka inkhawm uar turin Thlarauin i mite hi min khawih harh leh ang che. Nangmah chuan i miten an hlim theih nan min ti harh leh dawn lawm ni tinungtu chu Thlarau a ni, chu chu kan mamawh. Zorama Thlarau Thianghlim mei fuah kai mai cham a ni hi nung reng rawh se. I mite hnen an harhna lo thleng zel rawh se. Ropuina chawimawn kan hlan a che Isua Krista hmingin ka dil e. Amen. Famkim lo takin tiang khan Wales ram harhna leh Mizoram harhna, tin Wales ram tluk chhiatna leh kan ram te pawh kan thlen chin kan sawi a. Lalpana tul tiang zelin content dang te pawh kan la rawn dah zel ang. Pathianin malsawm cheu rawh se.